ta. Nupi ke buhfai min lo pe lo la chu ei tur kan nei dawn lo ni heta rawh. Aw a tui ang. Tui dawn lutuk. Umm a pi kha bye bye ti la. Umm kal phat ang kan la zo tawh. Ui hei thin a rim lutuk kan ti hmuh dawn e kan hmu dawn e. Hello guys namaste ka channel ah hian ka lo lawm leh vek a che u hei vawiin Inrini a nia mahni khan ration kha lak ka tum a a lo inkhar daih sia chuvang chuan vawiin inrini tawp nan an sem dawn a nilengin an sem dawn a chuvangin ka kal dawn a chuanin umm mahni mi ka kalna vel ka la thei lo maw ration buhfai lak tur ka kal a ka la thei lo khami video kha a awm a in duh chuan in va en thei a chuanin. Video hi a ho thei lutuk a min lo hrethiam hram hram ula ih a chhan chu nitin khan ih video kha ih post ve kha ngai ve bawk sia chuvang chuan a rem a rem kha ka lo la thin a induh chuan min lo en sak ang a chuanin like leh comment tu chungah khan ka lawm em em a tikhan min lo support zel ula chuanin. Ih ration buhfai lak tur chuan kal ila tunah hian dar thum a ri tawh sia a lo inkhar leh chuan buhfai chaw ei tur kan neih dawn si lo a chuvang chuan kal phat ang aw. Ration lakna bag chu ka keng a tikhan hit te nen kan kal ang a kal ang u aw. Ai pawh mah khawnge kal dawn maw ilo kal ve duh em hei tah han thu rawh aw aw a nu kha va tir rawh hei hite nen kan kal dawn a hite lo hawi rawh le bye bye rawh le a ni lo zawng in i hawi daih a aw restaurant kan la dawn a. Enga kawr lum hang a hei Fiona i pakal ve duh a thu rawh let a han umm hei kan zai thiam hi kal ve dawn anih hi umm umm tikhan kan chhuak ta a ruah sur a ngem aw. Mi an tam ang em aw tam loh tur a ngai ila kan kal ang a bye bye tikhan kan kal ang a an awm loh hmel a mi chu bye bye u. Hei an lo inhawng hlauh mai buhfai lak na chu hei tumah an awm lova restaurant buhfai chu kan la ange tawraw a pawi em video ka lo la nubike video ka la a pawi em a a post dur lawm aw min ti ka dah dawn. Ai nangmah pawh kha eng saw a pi te va la la keimah te va la la tikhan aw lo tawng la lo tawng zel rawh Hei a pi nia chuan hei a ni si hla deuh tang khan ti rawh hla deuh hi train hei a pi a hei a ni si man hei buhfai la dawn a ti rawh hei a ni si man buhfai la dawn a. Chuan hei ah pin buhfai a lo phiar tuk tuk a hei a fai em em a ni. Hei a pin a lo phiar em em. Tah hian a pi hi kan lo en ang aw. Apiin buhfai lo hut ang e sa hi a lo kal mek a tah hian awm se nakinah chuan kan lo kal ta bawrh bawrh ang a hring hi aw a ngai lo hring hi bik bawk khi tak hian a si mai chuan khi a bia. A ni a, hei a ti em em a. Hei. I chungah Lalpa chu chuang rawh se. Joseph-a nun ka chhiar hian ngaihnawm ka ti thin. Kum 17 chauh a neih khan Pathianin vision ropui tak a pe. A lo phei chut chut. Vision sang tak a pe. Ngawi takin nu leh pa ngaihthlak dan min thiam sak ula, thalai te u, Lalpan vision a pe a nih chu. Thil hi beidawng hei a pi a lo thu sep sep a bai ti rawh le hei mi pakhat a lo kal hei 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 video kan lo la a nakinah ka lo kal buk buk zel ang a. Chhungkua atanga support na dawng miah lo. Ka chhungte min support lo. Ka thil tih min tuipui lo. Josepha tuna chhungten an support lo hi tunge awm ang? An sawi sawi a an support lo chiang tak mai. Potiphar inah Christmas lak tlaia hei kan kalna hmuna leh khuta kan awm na ni. Pui khi khi pui khan e. Pathian leh an inthar ka tih chhiat a duh lo. Awm zawng zawng leh a nei zawng zawng chu chan vek mahse a hnenah Lalpa a la awm tlat mai ngei chu. Tunah ka hnenah Lalpa a la awm tlat. Vaninah an pa a awm tlat bawk a. Hian simai lo chang phe tawh ang. A tuk khi maw hringnun hi beibawng a kal zo lo chuan hetah hian an lo thil a aw tiang hian a pi te hi tiang hian mobile thiam lo ti te a pi lo bai bai rawh le. A pi pakhat le Sima le bai bai rawh le. Hei nubi ke in buhfai min pe dawn a kan va la mang kan va la ang tawrh nubi ke min belh dawn em kha Belh dawn lo. Engtinge a fel ania taka nubi ke hi chu. Ka hmet zo tawh a tunah buhfai kan la ang midangin an la mek a an lak zo hunah kan la ang kha lo hawng la lo hawng rawh. Nang enge ti restaurant buffet la ve dawn mi maw enge lo kal ve ringawt maw chu rual in nge lo kal umm. Tikhan kan dawh ve dawn thung a ni tunah chuan 32. Ngaw rawh buhfai kan la lawk ang aw. A ui nu buhfai dawh lawk a maw. Min lo be lem. Umm bel teuh umm a lawmawm umm tikhan oh hei a tawn a a tawn tawh a bike buhfai min lo pe lo la chu eitur kan nei dawn lo ni hi tawh aw a tui ang tui dawn lutuk. Umm a pi kha bye bye ti la umm kal phadang kan la zo tawh ui ui thin a rim lutuk kan buk kan ti hmu dawn e kan hmu dawn e bye kan la leh hunah kan inhmu leh dawn nia aw bye bye. Umm tikhan buhfai te pawh kan let tawh a tikhan kan haw thei tiraw ui va thu leh ringawt eng a umm hei a dah fel tawh a ke in kan phei dawn mi bawihte keini chu maw ke in kan phei dawn mi thil lei angai a ke in kan phei ang ka rawh le umm kal rawh aw bye mawng chang in ngaw rawh a u kha pa kal kal phat rawh se umm bye bye ti rawh le umm keini chu ke in kan phei ang maw eng hei vawiin pawh in pho nasa khawp mai in hralh teuh em. In hralh teuh maw? Aww Aww Eh Umm a pi te ah lo sawi rawh le a pi te thil hi lo lei vek chu buhfai tha man ni lo kawr mawi tak tak a nia hei hetah hian aw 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 khawilai vengah nge awm aw. Hei lo lei teuh ru a tih nih chu bye bye umm tikhan kan haw phei leng a tiraw ke in kan phei ang a thil lei tur kan nei a tiraw keini chu tikhan kan phei ang a tiraw hei a u ten ball an khel a nih hi tiraw hei tah hian ball an khel. Hei a u ten ball an khel a keini kan haw ta dawn a tiraw tikhan kan phei anga han ten balhla duh a kan hmu si lova kan phei leh mai ang umm. Sawta dawrah khan bundia kan en ang a kan hmuh chuan an lehsak ang a hmu lo chuan inah kan haw nal nal dawn a ni tiraw umm heta tang thil kan lehsak ang tawh a u kha aw aw hei eng nge lei khawmaw min lo hmu aw hei sweet a lei. Bundia chu nei lova sweet a lei. Hante ta turin kan lei thei lova bundia a awm lova dawrah. Hei naupang ho cycle ten khalh a ball te an pet a. Hei cycle te khalh a cycle hi khalh ami umm nuam em bye bye. A ni maw? A zir ami a u khan? A u khan a zir ami? I i thiam ve em? Eee. An infiam nasa tiraw a u te kha. Keini pawh kan thleng tep tawh a inah chuan buhfai kan la zo tawh a tiraw? Aw buhfai kan la zo tawh hei. Enge ei tawh mi tui em? Hei. Hei. A u kha pe ve dawn tiraw? Aw. Khan haw phat ang. Khan kan thleng tawh chu ni mai a inah. Tiraw kan thleng tawh tiraw inah. Khawnge kal dawn? Umm bawlhhlawh i paih dawn maw? Umm tikhan kan chhuk ang maw? Aw hei khawnge kal dawn? Sibufai pawh kan la tawh a, inah kan lo thleng tawh a, vawiin tan tih zawng hi ni sela chuan video dangin kan inhmu leh theuh dawn nia, bye bye vek ule.